clear tu te chibai le vek kule voin hi February ni somni paruk kumsan hi somni panga nilai ni ania ton tuma hian US Sawrkar Office sa thil thleng video viral chungchang hi kan bi chiang don ani February ni somni pali kumsan hi somni panga tho chan ni khan US Sawrkar Office pakhata chuan Donald Trump an Elon Musk sa ke aliak lai chu video hi a viral na sa a tin Sawrkar Office chunga TV sang ate chuan he video hi chua ani boka hetianga he video hi chuani chan chu hacker stand an hack wang niin he video hi AI video ni boka siam chop ani bok be sei lo deuh mai in tho chan ni khan Department of Housing and Urban Development Headquarters Washington DC office pakhat chuan hack atoka be sei lo deuh mai cyber attack an tok lo mai a he hianin US mitam takte ngai ven a hlo pha ani hackers te chuan cafeteria chunga TV ate chuan he video hi an chua tiang hian mitam takin an hmu pha ani he thil thleng chungchang hi Sawrkar puin angai thu tak hle maya action lak nge nge tumin tuna hian chui chiat na an thok mek ani he video a hian long live the real king tin an ziaka lal dik tak chu rei tak dam ro se tin an ziak ani he thil thleng chungchang hi thil serious tak mai ania achan chu US President meuh mai hetianga deu so na le musit na lampang hoi zonga video siamani wang hian an ngai serious khop maya chuwangin hackers he video siam tu po hi an man chuak ani vai chuan achunga thuboi rit tak aom nge an ring ani he thil thleng chungchang hi a report tu masaber chu journalist Rachel Cohen ania ti chuanin rampum ngai ven reilo te hnuwa a hlo ngal ani he thil thleng chungchang hian inhnialna tamtak asiama cyber security chungchanga inhnialna atambaka politics lampang zong puin inhnialna tamtak oma tinchu baka Elon Musk an Sawrkar lama thunei na sang tak ani takawang le Sawrkar chu adu du dana khalkal angin tarlan na anei boka hemi chungchanga po hian inhnialna asiam na sa hle bok ani hackers hi tu chiang nge ani tun thleng hian hriat alani lova ama ero chu tuna hian thei top chuin ma lain zon chu nge nge an tum ani he footage chi aron lar tan na pakhat chu Twitter lama ania tiang hian Twitter lama share ani nuwa social media sang ate po tiang hian put dar ani zuita a Donald Trump musit na lian tak angin mitam takin an ngai ani hetiang hian hat Sawrkar Office cafeteria chunga chuan chua ania thunei tu te phalna pakhat ma omlo le ngal tonlai thiam na changkan to zia chu kan hriain kan hmuwa abik takin AI phe hi chu thil ti thei tak ani towa kong engkim maya man tangkai ani towa chuwangin man dan thiam lo phei chuan mitam tak boi soinan man thei ani he video siam tu hi tu chiang nge ni hriat alani lo kan ti to kha hackers hi mi pakhat nge nianga group angzongin an om thi po hriat ani lova cyber security expert chuan Donald Trump beitumna ani mai pi alama Elon Musk chu Sawrkar lama thil ti thei tak ani wangin ama beinan po an mangzual ni in an tarlang hat spokeswoman Casey Lovett chuan tiang hian statement aron siam vele boka agency chuan thei top chuin he thil ti tu hi man chu nge tumin ma an lame kani ti in atarlang ani House Financial Service Committee member Chen Khatte chuan he thil thleng chungchang hi react na an nei vele boka fak na online social na tamtak po an nei tho bok ani he AI video hi hetianga siam ani mai pi alama Sawrkar Office chu ani chan hi chu mitam takin rindan an neya Donald Trump an tun hnai loka khan US Department of Housing and Urban Development Office na thok tam tak federal workforce te chu aban na sa a
manager then khat chuan agency employee he department a na thok za somnga don chu ban ani tur thu tarlan na aneya he tiang vel hi ani wang hian mi tam tak lung oi lo chuan he tiang zong hian hackers ten in thurwalin he tiang hian Donald Trump le Elon Musk ti mol phona tur rom man na an siam ta niang ti in mi tam takin ngai dan an nei ani Donald Trump hian thei top chuin tun din muna US choi sang le turin ma la chomek zela chu wangin US economy po sang taka hlan kai atuma wangin tulova na thok dam tak te chu ban atum meka ewang hian ban jinga tam tak te chu an lung oi lo ni ngei tur ani hatiang zong hian US president le Elon Musk timol photum na lam zong hian ma an la niang tiang ten rin dan an nei ani he thil thleng jung cha hian White House lampoin tichhuak an la nei lem lova tin chu ba ka Elon Musk ngei point o ka engma ala chu alo ani amairo chu Sawrkar point thei top chuin he video siam tu le Sawrkar Office TV hack tu hi tunge ni ria chu tumin ma an la mek bok ani ole tuna ve thung chuan Brazil rama thil thleng hi kan bi chiang vele thung do nanga nimin February ni somni panga thole ni kumsan ni somni panga khan Brazil rama khobakhat buriti kopua chuan sinkhol lian tak mai in siam oma wangin helai huam chunga cheng mi sang khazan hi lai chuan an chen na mun hi an chu san pha ani kan ria theu angin sinkhol hi an siam lian the maya mun then khata phe chuan chiat na rap thlak tak tak a thlen thina wangin a hla hle ani tuna po hian Brazil rama buriti kopu khwa sinkhol lian tak mai hi an siam le a hei wang hian helai huam chunga cheng tam tak te chuan an chen na mun an chu sana February ni som pakhat kumsan hi somni panga khan state of emergency he khuwa hian an lo pong to boka a chan chu helai huam chunga sinkhol in siam hian ma ason zel wang ani Buruti kopu khuwa hi Maran House state noya ania kumsan hi somni pali top lama tang khan helai huam chunga hian sinkhol hi an siam tran to a he sinkhol hian ma ason chho zel wang le tol chung mi te a boina na satak a thlen chho zel wangin state of emergency hial puana ngai pha ani Sawrkar lama thunei tu ten report an pek danin Sawrkar lama thunei tu ten report an pek danin he sinkhol hian building tam tak ti chiat anei to a he khuwa hian mi singa sanga lai an cheng bok ani sinkhol hi an siam chan rang rang tarlan ania chungzinga langsar deuh mai pakhat chu tui chepai na kong mumal tak an nei lo wangin he hianin sinkhol hi a siam niin tarlan ania he thil thleng hian side drain poimo sia atar lang le zualo me ole khati zong kha tun chuma kan ngai thak thei chu ania